Voina chuan Korean horror movie pakhat The Silence ti kan recap dona. He movie hi Korea ram boarding school a meisia te chunga thil thleng chanchin ani. Heng hun la hian Korea chu Japan thu nei na hnuaya oma. School tam tak chu Japan sarkar enkol na hnuaya omin. Japan sarkar thu nei na anasat ema wangin mitam tak chuan Japanese ming an nei deuh vek ani. Sinjan tira chuan Chaju ran a Japanese minga Shizuko ti kar chunga chuang me ka ron langa. Shizuko hi anwa tanga kainat na vei me kani. Anushon chuan chunat na chu a hlawa wangin khopuye tanga hlataka meiche boarding school a chuan da dona. Kazui na tube chu wakap fu in. Kazui nun na reng nei to lo ruang chu ron chhuaka. Chu chuan Shizuko chu ti thin ur thar le in principal chu beita a. Principal po panga invitin aboral veta ni. Hei hi meiche boarding school a naupang te chunga thil thleng rap thlak tak top na chu ni ta ni.